Ole chi bai le ve kule man la hian lal ram hause taka chuan mi puite chu hlim tak le thlamuang takin an chenga in ti hlim na hun an ne pianga an ti nge thin chu lam ni in mi tu po in lam chu an ngai na ani ma se thok le khata lal chuan aram chung pum puya mi puite tan lam khap na tu pe kha chwa ta thut maya chu chuan mi tin chu a thong na se em a an lalin lam a khabur mai chu makan ti in angai na an shelo hle ani lam khap an ya tang chuan an lal ram pum pui chu angui in are thuap to maya lal ram nuam le ral muang tak mi puite hlim tak an chen thin na chu lungai na rama alo chang zauta ani chumi hun lai chuan nula mel thatak mai florai chu lal rama chuan a cheng ve a ama chu thingbui dora na thok ni in mi hlim thei tak nula fel tak ani a an lalin lam khap na dan khau takin siama se flora in lam thiam tak ni achak na le lam nuam ati na chu ajil ruwa chuan athi thei reng lawa ni tinram hnuaya kalin arukin lam azir thina ni ni khat chu ni dang ang thawin a hna te azo fel hnuwa ram hnuaya lam zir turin florai chu akal chuak le a ma se hemi tum hi chuan lalfa param chuakin alo mu fu hlau maya nuam ti tak le jil rupi takalam azir lai chuan lalfa pa chuan hu nom ti takin alo thira akal som mai thei talawa chunula mel thatak chuan a hip ta em mai ani thing buk phena changa florai lam ayan jang lai chuan lalfa pa chu nim tokara ain palpala atum lau te vin florai lam na bula chuan abok phei ta thlor maya florai chuan hlau thong mel takin alo ena athil ti mek chu khap ani awangin thupa alo choi ngal zunga kati palani kapu kalam lai hi mu tir lo tur che kani sin alo ti a lalfa pa chuan ole apoi love ilam thiam hle mai tunge iming min shil theim ti in alo zota lalfa pa in achan na awang chuan florai chu athla amuang ta dewa lalfa pa hne na chuan ama chu ain mel sia tir ve ta a florai kani a helai muna hian ni tin lam turin kakal thina ni ati a ti chuan an pani chuan hlim takati ti dunin thudang te po an soita zela an voi khatin hu na chau ni ma se an in nelin an in kom ngei ta hle mai ani chumi hnu tang chuan ni tin florai lam tura akal huna pianga chuan lalfa pa po chu florai muturin akal ve ta chi a an pani chuan an in milin an soidu zong te chu a in ang em a an shiat mi alovin zoi in an lo in mangai tantir to mai ani chutiang chuan hun alokal zela lalfa pa chuan florai chu angai ven zual tela mulovin a thei ta reng lo maya ni tin akal chwa tak chi awang chuan anupui hwal ngai thalo chuan azui ruta a thil zia sha chuan hu chuan a thin jimin florai chu athik ta em mai ani lalfa pa chuan anupui hwal hne na chuan ama chu a hmangai lo thu le ajil ru bek thelo thu voi tam tak alo shil to thina ma se anupui hwali ro chuan lalfa pa chu adu em awangin nei nge atum ru hle thungani chu wangin lalfa pa le florai do na mu chuan athik na chu aso sang hle a thingkung phena tingin ama chuan alo in shaw sawak waka thingpui dora thoknula ve mai ini khamule ini na ishelo hle mai mo engtin nge kalaka tang hian lalfa pa hi min ruk sakte itum ngam zok hetiang hi ani don chuan ithil ti man hi I mumolang helai muna tang hian kumkho atan kada bodon che ni athi a asoi ang chuan atita ngei boka zan alo ni chuan recheli chuan florai rubo turin miswal panni atir ta a athupe kang chuan amitir te chuan florai chumanin luilam an panpui ngala tuipui thuk taka chuan annam thlata dai mai ani chung thil zong chu recheli ruam manna vek chu ani a florai tuya annam thlalai chu lainat na nei mi alovin alo thlera nang thingtlang nula ve mai khan I elpha ka min nga yem ni kapasal hual min chu sakte ilo tum vela ithil ti man chu I muta e tuna chuan lung sak taka artui pai ke ang chau ini to kha ti in florai chu anui so vela florai a hno bota ka wang chuan a tho vengin nuam ati to hle ani chumin hu chuan re chele chuan florai zia kangin lalfa patan le khathon azia tira chu lalfa pa in a mu ngei turin adokana ada a
chuta chuan a botak thut chan chu om ang takin a phua kwal vel ani lal fapa chuan lekha chula in a han chiara kalal fapa du tak ibula ka om thei kha kalomin kadam chunga ka hlimlai ber ani hialang ama ero chu kan din mun in thlauzia ka ngai tu hian kan pahni hian in koprem thei kan ni in ka shelawani chu nang po in ishiat ve thau karinga minaran ve mai kania I hmangai na hi ka phu ve lawani min sha thiam don nia lim takin lo je lang che mun hla taka ka kalbo do na min lo zon buai angai lawang thil engki mawang khan kalome ti in lekha chuan alo inzia ka lekha thona chiar zo chuan lalfa pa chu ajil ru anata em maya eng wangin nge minaranula an iwang main ka hmangai theilo kherang eng angmi po ni se fluoride chau hi ka hmangai ani ti in ama chuan aphun mol mola hun chu alo liam ve zela zoi in lalfa pajil runat na chu alo zia ve sheta ma se fluoride chu ala theingil theimi alawa chuti chung chuan apa thu pek zomin ahmangai mi alo re cheli chu nupuya nei arem ti ve ta ani re cheli mitir ten tuya annam thlak nu khan van nei thlak takin fluoride chu athilo hlawa tui chunga mang ang taka alo tal buai lai chuan lunglenga chuang mi pakhatin alo mufu hlau maya fluoride chu achan chuak ta ani ama chan him tu hena chuan fluoride chuan lom thu asoya ichunga hian kalom tak zet ani lo hlau lo la chuan khaluya khan kapil to nge yang atia chupa chuan alo changa chutiang chuan soima ta che ka ti tur ve reng alom ka tran puina momo em tu chu engtin nge ka kalsan ngot theyang chuba ka nangpo in kan chung ko tan thil tam tak min ti sak to kha kapa thi don khan nangma chau khan adu thu sam ti puilin sakin iti hlimin itinui theyani kha ti in asoita a fluoride chan chuak tu chu nolanani in kum tam takal to khan apa adam lawa an mani chu fluoride ti then an lo ni nge boka fluoride zara chuan apa in athi ma a athil du ber chu ti hlotlinin alo to ani nolana pa putar dam lo thi chep to chuan afa panhena chuan athi ma alam moi tak mu achak zia ashila kafapa kanlalin lam a khapla tawang hian kanlal ram hi hun rei tak chung chu are thuap to a ka thi ma nge hian lam thom shiat le mu ka chak tak zetani ma se tun din huna hi chuan chu thil ti theirual ani silawa ati a chuti lai chuan fluoride chu anbula chuan lo ve in ama chu no pangte chau alani a nolana pa du thu sam chu ti hlotlin sak nge adu ta a lami mucha kani chuan keman kalam sak theyang che kapu alo ti wata putar chuan tak takami flora alom ngotang chu alo ti a ti chuan me cheno pang fel tak fluoride chuan putar dam lo thi chep to du thu sam chu ati puitlin sakta ani chutiang chu flora in nolana alo tan pui ve to dan chu alo ni a an pani chuan an ti chun jom zela fluoride chuan nolana hna chuan nolen lalin lam a khaplat na chan hi isya em ti ina zota nolena chuan ka che chang chi abik lawa kapa soi ka sha dan chuan kan lalin lam a khaplat na chan chu mi puite hi zai le lam lama kan tuilu tuk chuan na kan thotlem pha in kan that chiat pha ang ti a hlawani ome ti in fluoride chu ashila hun engamo chen an ti dun nu in fluoride chuan nolena chu amang tha a lal fapa jong turin lal in lampanin akal chuak ta ani lal in lama ve thung chuan lal fapa te in ne na tur chu an buat chai meka thil engkim tluang taka akal mek lai chuan thok le khata pon lamatang chuan o alo chuak thuta chu fluoride ni in lal in chunga chuan man mo takin alo tlan luta top te u ti in a au pa boka lal fapa chuan makti taka lo enin flora nangma ini tiro alo ti a fluoride chuan o ni e kalal fapa du tak keima nge kani e re cheli hian min da bo adu awangin kachunga thil thalo tak ati ani khonga in min pui sham te dikna min huti rangche ati a lal fapa chuan re cheli hna chuan chu dikem re chel ti ina zota re cheli chu a hlau thong mel hle a ma se eng ma asoi lawa lal chuan thil dan chu ati ra changa atop thlengin ngun takin alo ena flora in a fapa te in na aron ti buaya wang chuan a thin jim hle a fluoride chu akoka
nang kha thil jenei lawani soini lal fapa meu in ne na hi engtin nge iron ti buai ngam zok athi a chu vele chuan lal fapa chu alo tong chuak wata kapa ani hi flora yani a ka hmangai dik tak ani pokani ti in pa chu ashila chu sha chuan re cheli chu athin jim hle a flora chu no chwa tir ngei tumin lal chu afui porta a lal za he nu hi flora i lam thiam ani hi itu pe poisa lovin alam jing china lal fapa hi man tangkai adu awangin athlem thluboka chu wangin kan lal rama tang hian no bau kalau tum me ka ma se engtin tin emo alo la omreng chuani hi ti in thiam takin asoya adan siam bo chia in fluoride chu alam thin ani ti asha chuan lal chu athin jim ta hle maya a in thunun thei talawa jing takin au chuaka engtin mo lam thiami ti elo lal fapa hi alo thlem thluboka mo veng tu te u he nula hi rang takin shuai ula ka ti hlum hun ngak turin tan ina khung wat ro u atita a chu vele chuan lal fapa chu fluoride ma chuan alo ding wata lal ne na chuan nilove ka pa chu tiang chuan itingot thei lawang ka hlim na ber hi min ti top saklo sham te alo ti a lal chuan engtin moi ti a rojar ka hlim na ber min ti top sakte iti vele lo lam ka khapani ti shereng chungin he nulalam thiam hi ilo langai zongam velani mo olia acha e hemi wang hian zirtirna ka pe ve mo lang che atita a veng tu te chu a aule a lal fapa hi apin tana wakhung ula chuan he nula hi athi hun ngak turin tan ina da buk ro u atile ta a lal fapa ro chara chuan nilove ka pa ka chunga hi tiang thil hi tilo sha mangche ti in apa chu angen lom loma ti chuan veng tu te chuan lal fapa chu an chel beta fluoride chu tan ina khung turin an shuai ta ani atu ka lala chuan lal chuan fluoride chu ti hlum turin ro arel ta a mi an khai hlum na hmuna chuan an kalpui ta a chulai hmuna chuan lal le lal fapa po an lo om sa a ama ero chu lal fapa chu thutlenga phuar be ani a hmangai ber thilai chu muturin lal chuan chu tiang chuan ruwa manna alo siam ani lal fapa ro jar chuan apa ne na chuan kapa engwangin nge min phuar be tlata chuan enga tinge ka hlimna chu min ti chia sak itum thlat mai le ka nge na che kapa khongai takin hetiang hi chuan tilo sham te ati a lal chuan hei hi sha tir che ka du ani kan lal ram ta na hlok na tur thil aya poimo zok engma a om lawa chuan helal ram tan hian lam hi thil tha ani lawani zirlai thatak izir theina turin heta hian imit nge in ka thil ti tur hi I mudon ani atita a rojar chuan hlau thong emin nilau ka pa tilau sham ro nilau nilul su che ti in a au chul maya chuti lai chuan fluoride chu thirbom chunga dingin ti hlum na mun lampan chuan an kalpui me ka achunga van doina thleng chu a thlak danglam theilo ti fluoride chuan a ri chiang hle a ti thei eng ma anei lawa a thinge don ti chu a chiang ema chu wangin a hun top chu hlim taka man adua hlim mel takin anui sanga thirbom chunga ding chung chuan azaya alam pa zel boka chu adam chunga alam to ber na tur ani a chumi hnu loka chuan thidon ma che a thi hnuwa po a thil ti chu soireng ani to anga chuan andal rama mi puite chuan a chunga thil thleng chu an thengil to ngai don lawani chu tiang chu flora in abe seile adu dan chu ani a hlim taka zain alam zela an thlen china pianga chuan azai thom chu mi ten an lo she zela an tukver in khar thap reng thin te chu an lo hong sap sapa tukvera chuan dak chuakin nui mel an pu veka chu mai chu du tok lovin an ina tang chuan an tlan chuaka thirbom chunga tang fluoride chu an zuya midang te po an lo kalbel zela an tam ta em maya ti hlum na mun an thlen chuan lal chuan mak alo ti hle a chan chu aram mi pui zong zong de tho chuan an ti hlum tur fluoride chu an lo zui dua mai ani chu ba ka nidang anglo takin mi pui te la chuan hlim mel an pu vek mai bok si a fluoride po chu khai hlum na do kana adin nu po in injing tok mel takin alanui sanga law mel apureng reng lawa akute chu phuar be vek ni ma se
a omoi tak chuan ala zai hlar renga a zai ri chuan mipui te chu a hne hle ni ti an hmel atang chuan a hriat thei ani ti chuan thok le khata mipui zinga atang chuan mi pakhat chu huai sen takin alo pen chuaka lalin fluoride ti hlumatum chu soi selin fluoride tan chuan alo ding ta a lalber khongain henula hi chua sham ti swal engma anei lawa limna na satak aron thlentir zo kani ithil ti tumme khi sut le ngei turin kan phut che ni atita a chumi hnu chuan midang tam tak po chu fluoride tan chuan an loading chuak ve boka chuaro ti injing takin an aurwal chup mai ani alal ram mi pui zong te fluoride lama an tan tak vek awang chuan lal chu a thinjim hle a ma se ama ngei po chu fluoride omna chuan an hne in mak ati em a engthil te shep nge thleng ta hi le enga tinge mi pui zong hi alama an tan tak lat mai ti in angai thua ti chuan atong chuak ta a ole a cha e hetiang taka mi pui te hi vek thei khopa lam thiam chuang tak ani na chu keipo in en chin ve ka du alom chuan nang flora elam thiam na chuan ke ngei po hi min thei ani chuan ka chua zale nang che ati ve ta a ti chuan lalta na lam turin sipai pani chuan fluoride chu do san lama chuan an hruai ta ani ti chuan lalma a chuan fluoride chu alam chan ta a lam a han thai tan chau ti chuan lal chu an ni ngal hle a makti takin a enjeng maya fluoride lam chuan chuang to narama chen tirin anu thi to chu amitla a alo langa fluoride lam mek dan chu anram lam bik ni in chutiang anga anu lam lai chu alo mu fo to thina ni lal chuan amitla a anu a mu chu atak taka nga in anu chu a ko mola chu ro jara chuan makti takin alo ena kapa icha em a han ti a lal chu a har chuak ta jok maya a han ngai tu awang nu in thil diklo alo tireng zo kani ti chu a ri chuak ve ta a ro jara hna chuan ro jar ka papa ke hi kalo diklo zo kani lam hian mi puite hi ati thatchiani in kalo ngai thina ma se ani na taka chuan min ti hlim tu le mishing te tan ril rulam dam doi thatak ti nge tur thil alo ni zo kani hi chuan flora ka ti pal tak se tani poi soi lo ni hi izalen to e ati ta a ti chuan chumini la chuan lal chuan thupek thar a chhuata a tuna tang chuan helal rama mi puite hi in du huna pianga in zai le lam phalsak in ni to ti kapuange ti in mi puite ma a chuan a soita a mi puite chu an hlim hle a lal ber dam reng ro che ti in an aurwal ta chup mai ani chumi hnu chuan lal chuan a fapa le fluoride chu an in nei arem ti sakta a lal ina chuan an in nei na chu ro pui takin an lom ta a lal aboral hnu chuan ro jara chu lal tharapuan ni in fluoride chu lal nu alo ni ta boka an nu pa chuan fanu mel thatak tak som pahni an neya an nu chu chunin lal fanu som pahni te chu an lam thiam em veka no pangte an ni lai chang chuan an una win lal ina chuan moi takin an lam ho thin ani chutiang chuan fluoride chuan a pasal le a fanu som pahni te nen chuan adam chung hun chu hlim takin a hmang ta zel ani